Hei thon thu Chhiartu kan ron nei le thuai maya kan lom hle maya Ruata Bawihtlung zia DARNEIHPUII le Pasalțha CHAWNGVUNGA ti karon chiar dona khongai takin minlo share sakve ula like le comment te minlo pek sakle cheu turin karon ngen cheu ani DARNEIHPUII le Pasalțha CHAWNGVUNGA Bung khatna Ziaktu Ruata Bawihtlung DARNEIHPUII chuan a hlau thon na awanga bitui parol kyang chung chuan a hmui hup saktu tlangwal tuai tir pian thiam le kutshol tap mai mel pawang mai chu an mel chhode urana ma se chawngvunga ero chuan sailo lal fanu DARNEIHPUII reng chu angai sak mel lo amit naute film kak mai chuan an pia pen za tur om vela poi Pasalțha panga te nu ma zong chu uluk fe chuan a thlir ran thunga an chhaklam lo fing tur vela chuan silai arile dur thin boka shilshan an ngai lo an seilin na an wang khwa zo pui kho chunga nge yani ti an chiang ani DARNEIHPUII chuan anu le pa chu engtin nge an om a shat lawa wang chuan aril ru chu a ha tak zeta an thi nge aring na chungin thi turatan ero ada phal chuang silo ril ru buai le mang ang tak chuan aril ru chuan angai to neu newa amit tui po adang zo talo chawngvunga ero tlangwal la no pang tak ma ni se an hunton a chuti ta ka chuan anau pan na le aton shiat nga lo na te chu in hne tira mel ma te hne na in pek na turatan chuan lama mana tum bau lo an pia poi Pasalțha ti shiat em a chipa shum zial ngau mai a mel sorbol ve tak le avundum ve tak te a taksa a sir om nen nuan le amit po chingchip koro ang maya dur hum te nen chuan anil om fashion lo kher mai chu poi Pasalțha liang khun chuan anaw te ho chu mel kwalin aram azim ve nen mo in hlawani ngat zongin in lu khanania salam chu moidon ni ti in avau khur reng boka anaw te ho la in an ho tu pa chu an hlau hle ti po an mela mai ni lavin an chet dan chi dui to a te chuan a shat kher mai chuti lain chawngvunga chuan chet lak dan tur chu arwa man ve ngal nau boka chung mi panga te chuan an ron bi fu ani ngat zongin pial ral lam tluang chu a zo don ti la she chiang bok si nen ril ru film hlo hun chu ani lo kherang le DARNEIHPUII chu thom chwa lo turin zaizir nen an shil le a chuta ani pon alu lo buk ve tak ngata chuan aka hup na chuan asilai chu a hum ta in ring takin atin tarana amilulak chempo rang taka phoi thei tur chuan a siam lok diam boka chuti line poi ho la in an omna lam chu an ron hnai phei shet zel box si nen a cheng rang chu a aw ngei donin a langta DARNEIHPUII chuan poi ho sala om chu hlauna mel lo chuan a hlawa sala an hruai ai chuan fam khwa a siang loi chu a thlang zoka anu le pa zo puilal te po a chan to nge ya arina wang te po anyang dam thlak hlel na po anei tlem don ta tlat mai chawngvunga chuan asilai cheng chu kaw rapin poi ho hruai tu pa thin dip zona chuan tinin a tho chuan po abi uluk ta kher mai ma se chuti lai chuan poi ho chu tlangwal pakhat chuan aron fin ta tlat mai chu pa chuan an ho tu pa chu ende uzak zak pa chuan ho tu pa kho chung lama khian side kluk kholam atangin Pasalțha mung za sel mitir te an ome side kluk khwa po an thu nuaya om tu ani ome ati ta ka chuan an ho tu pa Pasalțha torot liang khun po chuan le hoi vutin keinin kho chung kan han lu zok hlanin nangni hian in lo zong mungei turani ang ti pa chuan nel om lo fashianin anaw te pathum chu an mel thip le khuya chan lo ngam ni heklo an zinga phan chang mel ber chuan an ho tu pa chu tlon tak chungin mungei tura an lo zon tur thu te chuan an chang ve ngal thwaya ti chuan saizam Pasalțha liang khun le ache koi zinga mi pakhat chuan zo pui kho chung lam chu an pan ta thwaya
an kalliam nu chuan an zinga kum chhir tam hmel ber le in ti thu nei tu deuh ber chuan a Chhiante pahnih chu melpa in khaile kan ho tu pa ziala kan hriat chian alo le thuna a hlimna kan siam lawani ngat zongin ti in an chek ngal tlak tlak boka chuta an hoile vat vata nu ma enge motal mu tum chuan leilam chu uluk fashan chuan an bi le a chuta ron hoi chuak le in an thlanga tlang to lur mai chu an mel bing le ngara kan nu chui hi lalfanu dekha an ni ngat zongin khu tlang khu an pan nge yang khaile an nu enge motal mu kan tum turani ti pa chuan an pan tur lam chu an ko mu ngal thwai boka chuti lain chawngvunga du thu sami ro athleng ve thung an mani ron na izonga an ron chet tak lawa chuan asilai kaw chu su thwain an thlang lama chuan DARNEIHPUII chu aliam pui ta thwaya an hlim don tari ni chuan alangta ma se van ne na hian top china nei ti ero angai twa tel reng thau mai mi pa le loi chal chu inrin renga tul ti po a hai hau lo zopui Pasalțha ral sa ta hnung zui hian aram chuak ve zut to a ma se ral emiro ala norbik hau lo thung ama ero chu ama shwai sha tu ral sa ta hian thil thui tak adon china wangte hian chawngvunga hi ral be dan tur hi azir tir fo china tin chawngvunga po hian ama po in ral be dan hi azir ve fo chin bokani chawngvunga chuan an thlang ruama korte luang ham ham lam chu apan pui zela chu korte a chuan an chol pui le deta DARNEIHPUII ril runa le lungai la amit tuya wangin amit meng nal tak chu aber chapa amoina ero anep chuang hau lo chawngvunga po athin rimna awang chuan mei cheril runem angpu si chuan akuk roi hial to mai theiani angai tuana a chuan engdang aleng lo saizam Pasalțha liang khun ngot mai chuan aril ru chu alwa a sailo lalfanu po angai sakman meu lo chuta a she chuak thut nge ni DARNEIHPUII mel zuk pa chuan lalfanu I tha em tui hi in la in phi harte inu le pa te chu damin kan hmule nge yang ti ina thiam ang tok chuan an ti ve a DARNEIHPUII chu she om pona omlo chawngvungan lalfanu tia akau le ta ka chuan phudeu zokin o ni e ka be se ani ma se ke zong ti pa chuan a mai chu hupin ain hit le ngal hlapa chawngvunga la me che thlem le nem ti vel chu athiam lo lam tak alo ni bok nen chu sai lo lalfanu khongai thak tak po chu aloi dum thlir taringot mai ani ma se lalfanu DARNEIHPUII chuan abula chawngvunga dingoi ran chu a shil hai lutuk a hlau ve nge ni amit tui shuk mol pa chuan uchong keizong min she thiam sham te o ti pa chuan korte mong lam chu a thlir dawa chawngvunga po chuan a sha thiam em thu te chu soi ve nwa in tuite chuan in phi har tur te in an shil ve nwa boka DARNEIHPUII po chuan tuite chu an ina chuta a mai bal deuh niau te chu an phi fai le a chawngvunga chuan an chhak lam thlir zau pa chuan lalfanu kan kal thwaya ngai ani khangpoi ho kha an beidon mai ka ring lave ti in arwa man lok anga che tur chuan korte mong lam chu azo pui le ta thwaya ama po chuan lei chu dai lovin tui hlir chu adaya chutiang bokin lalfanu po chuti ve turin a shil boka an hnu ma chuya harna na arwa manani chawngvunga chuan an kho chhuah lam liama korte chu akut zung puitluka a hriat chian ani bok nen poi ho ram chin shelo zok chu in man tir atum to lo kher mai korte chu zo thlazelin tui luang lai hlir chu an rap zela thui ang reng tak an kal hnu chuan chawngvunga beng rishiat na thazet chuan thoma sheta ading ngal chata chuta lalfanu chu korkama thing phena chuan alu tir thwaya ma se chu thom po chuan an ron fin ti man tlat asilai chu lek ko ina tin ngal zata chuta mi pali an ron lang ta hlol mai abe selo devin an khwa zo pui tlang walte an lo ni hlau mai le chumi te po chuan chawngvungan dingka kha chunga silai ko mor thim ma pa alo tin an mu chuan an phu chiang hle mai
chuta chawngvunga chuan asilai chu da thlathuain uvor min she thiam te u an ti thuaya chung tlangwal te zinga phanchang mel ber lian vora po chuan e te renge kan hun tonin azir lo e matinani I tha em chonga an ti ve ngal zat boka chawngvunga chuan a that thu te an shilpa in lalfanu DARNEIHPUI po a himri thu te chu a soi ve ngal boka DARNEIHPUI po in an khotlangwal te an ni ti a hriat ta ka chuan thingphe na tang chuan aron bi ve ta dak daka lian vora Pasalțha tak ti tur ni lo ma se mi huai sen takle an khwa ron run tu te po lo eplet ve tu hian chawngvunga thu soi te chu muk fe hian angai tharana chuta chawngvungan khatia poi Pasalțha te kan liam na lama an ron bi zui le ta ka khan kan him ka ring bik to lo ma se kan van ne siamin kan put bo san thei ta sha bani lalfanu po tilaya asono ome anti chuan lian vora le anaute pathum po chu an lom tangei mai chawngvungan lalfanu omna lam ni asoi an pia loka thing lian tak lam chu phok angreng tak chuan an thlir ngal thapa lian vora chuan anaute pahni chu mit mei zavin an ni po chuan lalfanu chu ko lau pa in a omna lam chu an pan ve ngal boka chawngvunga chuan le hoi zau pa in uvor enge kan lalte chanchin ni le kurala te po kha ka shat nu nun bera chuan lalfanu liampui thwai tura min ti kha ani ta si a ti in be se nei sang angreng tak boxi chuan an mela chuta lian vora chuan lalfanu DARNEIHPUI le anaute pahni lam chu thlek zau pa chuan chonga chanchin lung chiat thlak lam ani tlat mai khang poi ho laka khan kan Pasalțha te chu an tlu ve ta ani kha keini pali po hi kuralan angai tu ema wang chewin minron tir luita a minron zui tum tu te po anaute mi somni vel nin khan andang ta ani chuta ngoi rawin ra le lam chu an mel le wangwanga chu thu an shezet zong chawngvunga thinlung chu angil ngal duka a thinrim lutuk chuan engdang a soi theilo chuta lian vora chuan chonga kan lalfanu po hi thiam taka shilangai ani antile a chawngvunga po in lian vora thu soi omzia chu a she thiam hala an lalte chung kwa chu DARNEIHPUI ti lo an chan ta ti po a she thiam ngala a thinrim na chu azwal tange mai ma se ahnung azui chin an Pasalțha ral satan lalfanu kha I chan him turani ikuta omta kathil shir chin chikha sherengla tuna kal thwai ro ti pa a asilai amit puak dur te chu mitthla le in a thinrim lutuk chuan mu le malpo anei tir lo ani ta ber mai tuna ero ti theya nei tlem si a ha changa thial bak chu ti thei vak po anei lo lalfanu te chuan an ron fin phei ve le to a DARNEIHPUI po atlangwal te an hmu ta ka chuan athla amwang ve ta dewa ma se aril ru ero ala pangking ru riau thung anu le pa le anu cha te chu angai to lo thei lawani lian vora chuan lalfanu DARNEIHPUI melran pa chuan lalfanu I thamo nate ineyem anti a lalfanu DARNEIHPUI po chuan nui sen senin a that thu te chuan an chang ve ngal thwai boka lian vora chuan soitan dan tur po chu a she thiam bik lo ma se a shil nge ero angai bok si nen a o chu an thian le te a an sira chawngvunga thinrim ding ngoi ran chu mel le zawin lalfanu kan Pasalțha te chuan kan tan an nun an hlan ta inu le pa te inu cha ti ero an chin chiang takin ka shemai bik lova a enga po chuni se a thalam kan be sei photang chu pe hel angreng tak chuan an ti a DARNEIHPUI nui sen po chu atop chiang ngei mai angai to na po akal thui hle a lian vora chuan zep anei deuh ni te chuan a she deuh le ngal bok nen leilam bi ngar chungin kanu kapa ka usai anti sapa chuta amit tui chu dan rual lavin atata fap maya lian vora chu chawngvunga bula chuan kal hnain chonga muang man ero kan ni kher lawang khang poi ho khan dai vel hi chu an ron fan le ka ring ani kan hnu po an hmu lo turin kan thu pangai ani anti sapa
chawngvunga po a thin rimna ata chu thu chuan rilru fim a putir ta thuaya ni e nangin kan chet dan tur han soilangin dai tam po ala him chia lo hi anti ve thuaya lianvora chuan lalfanu chu an mel rana lalfanu in sum sham ro inu le pa le I u te chu kan pasaltha ral sa ta te khan an hum nge in karing tlatani beidon na hi in hne tir lawa thanga e anti a chuta anaw te pahni chu mel bing ngarin nangnin kan malam in lo bi fia masak zel angai don ta e film khur takin chet kan la turani lalfanu himna hi kan kuta om to a khitilai kan chak tlang khi film khur takin kan pandon nia anti a anaw te pahni po shilnon an ngai lo an silai chu po in film khur takin korte kama chuan kain an chak tlang panglam chu an pan ta hala chuta lianvora bok chuan chonga lalfanu kan kal thuaya nga e hetilaya zong kan tan ala him lavani anti le ta ka chuan lalfanu DARNEIHPUI po chuan shethiam takin amit tui luangyai maite chu an shumol mola ni e ikalang uvor in laka hian kavalom tak em katha muang to e ti pa chuan a thokal ve ngal boka lianvora naute pahni chuan lalfanu chu kar che in an kalpui ta a tin chawngvunga le lianvora po an hnu thupin an che ve ngal zar boka pasaltha ti a chhal tur lani chia lo ma se ram vachal tak ve an ni awangin hnu ma thup po an thiam ngei mai tlai thli film tho heu ten tlang panga thingna te chu an chem leng siawa chuti lain chawngvunga te le lalfanu DARNEIHPUI te chuan an rala an khwa in then khat kang khumiai te chu rilruna le thinrim theu chung chuan an thlir thap hloma DARNEIHPUI chuan in sum haratingang mai anu le pa le a u naw pa chin a shebok si lo nen amit tui po adang seng lawa dan po atum to hek lo zopui kho chunga patling na tuar che rong te chu ngai thlak a she om nge mai chumi kara me chemang ang chabrol le du lo chunga koilui tum chantunga ya ki wong thom te nen thil shat nuam tak zong ani hau lo lalfanu DARNEIHPUI chu dem theila vani su tin ami pa jok te po chu an rilru anatak zeta chumi khwa nge chuan an u naw te an chung kwa an engkim te chu an om tlat si ani kho chung chu chiang takin mu thei ma se tu te nge ti le an thil ti ero an mu thei chia lo chutia rilruna le ngoi renga an thlir thap lai chuan chawngvunga thinrim na chuan atlin ve ta tlat lo a hmui pe fan pa chuan kuvor keizong ka kaldone lalfanu chu ikuta lo omro se ti pa chuan a inherta chuti lain lianvora naute pathum po in an thinrim na le rilrunat na chu an khoi ngam reng thei ta bik lo keini po in kan zuyang che an ron ti ve ngal zata lianvora chuan chawngvunga chu a sha chiang ema an kho pasal tha zet ral sa ta shwai sha thi aril rubuluk zet a chuak ta ti a shia a tuna a thinrim na hi zong keipui thwa ni po in adan zo aring lawa tin anaute pathum la in thi chi na an nei to lo ti a shebok nen dan mi a chuan a ruata lo chawngvungan ama ngai chang thiam angreng taka alo mel ran chu an en leta chonga ka she thiam lutuk cheu ma se film khur takin o intel lo chuan ke ni ho ringot hi zong kan dam kho chwa na tur po in chet kan la ve theilo to pang at na da bawin fing takin in han che anga keinin kan lo ngai chang reng don chewania ngai twaru deuh chung chuan an ti a chawngvunga chuan a chang lem lo alu chu bungatin chu thlasik ni liam tak ma chuan an liam zui ta thuaya lalfanu po in chawngvunga te liam tur thlir dau pa chuan anin pek na ro pui zia te chu angai to ave newa anu le pa te chu an lo dam kho chwa lo chu ringin abe seero ati sangam em chuang lo ramchin la an she chiang boka dai hnai deuh mai alani bok nen chawngvunga chuan an khwa chu chwa lama tang chuan a hel puya engtine mo lu pui chu atumani tin an thinrim tlang to bok nen
Poi ho chu le beya atam thei ang ber thluk pui mai chu an tum ta ani chawngvunga chuan asilaya malam tin chung zelin an chak loka an khwa chu a hnai pui zela khodai fem lama in po an han mu thei ta a hnung ron zui tu te chu an enlet le a an ni po zam mel pu reng an omlo thin rim na in thin lung alwa to chuan hlauna in mun chang to hek lo le zoi sap chuan khi in hnuaya khian kan lut thwa yanga chuta tang chuan chet lak dan tur chiang mayang an tile sapa thom dim le fim khur tak chuan an pan chhauta chawngvunga chuan thom chu angai thla uluk kher mai ma se kho chunga chuan in show sa emo in be thom emo a sheta tlat lo angai po achalo le ling hial maya anni ho hi an lo muru anga an lo chang ani te chu a ring hiala fim khur taka mun tin melkwal chung zelin in hnuai chu an thleng ta thom danglam le enge mo mu tur an nei tak lawa chuan a thove ngal hwaya chuta in chung lam re chiap chu an han ngai thale thapa a re tak vong vonga chuan chawngvunga chuan a milulak chem chu phorin ro chhuat chu an karkawa uluk fea an thlir kwal hnu chuan angai pu angam ta thom dim chung si in ro chhuat pakhat chu karkaw chu atum ta a reilu tuklo a be tak nuwa chuan a leng tok tur chuan a karkaw theita chuti lain a chian te po chuan hun tin chu an lo mel kwal ve reng boka chawngvunga chu pakhat chuan ko ki chhuanin in chunga chuan alu ta zal zala chuta athil mu ero chuan alai tina zwal ngang mai do thleng bula naupang felve to tak a ngonga na taka sa na hnu malang kwaw chunga alo let pam chuan a hnuk chu ati ul lek lek tamai chu ina cheng te chu ral ho chuan an lo dim lo na samai chu alo ni a chang cheber wang lai ve tak an ni ti la chiang bok si nen thil dang ti mai na chang po shelavin naupang ruang dailet reng chu amel ra na in hnuai lama changa phun sap thom chuan ti har zokin bang onga chang chuan kho chung lam chu an mel thwai thwaya ral ho emo an khomi emo tu ma amu tak lawa chuan in hnuai lama mi te chu a khai chhove ta thwai hloma chulaya naupang ral ho kutwara lolet bam mai chu aron mu masa apiang chu an ngoi ngal ta mak mak maya chawngvunga chuan kho chunga lu chho zel chu arot ta thwaya an thin rim azwal to bok nen fim khur tur chuan an in cha reng ta chu ani bera kong kadap ong ser swar chu pan phein chawngvunga chuan dim takin an hong da da a chuta an ngai thali wang wanga thil danglam omina shat lo hnu chuan adak dek deka an chaklama chuan nu pakhat afa panau pangpoma chap ngoi ngoi chu a han mu theita akyang vel chu uluk zok chuan melkwal le in ral ho tur reng a hmulo fim khur tak chuan a chuak ta a an omna chaka thing che lian pui phena chuan biru ngal thwain chuta bidang te po chuan fim khur taka ron zuin akyanga chuan an ron biru vele sap sap boka chawngvunga chuan thom ngai thlatura phun sapin bengsik chuan an han ngai thale thapa nutling lusun chap roi roi le patling na twar che bak chu an shetalo chawngvunga chuan ral ho hian an khwa hi an chwa san ani chu aring tarum rum mai ma se fim khurna lo hun ani lo ti ero ashil shana ngai ho lo in hnuai le thing che te le in phen na tur rem chang chu chu zelin lalmual lam chu an pan chhauta zela nu pakhat afa pa poma chaproi roi po chu an hlat viau talo chawngvunga chuan chu nu omna lam chu an pan hnaya chuta kai chena tang chuan an khonu pisoi chu zoi sap chuan an awa pisoi lungrun taka chappo atop chiang ngang mai a hoi kwal ngal ruai ruaya chuta chawngvungan an aunon le ta ka chuan aron mu ve ta alung chhia lamen deuh teuh chung chuan chunga lutam taknen an liam to ti in afa panau pang chu an mel le ngala a chap le ngal ta hom maya chawngvunga po a thusia ta wang chuan a chuak ve ngal zal zala
ma se film khurna chu ama a chuan a betla tani hi ti tur khophial chu ani reng tho mun tin mel kwal pa reng chung chuan chunu bula chuan an thu hniam thuaya kapi ral ho chu an liam na arei to engza vel nge anni anti sapa chunu po chuan in ni hlap chungin chawngvunga chu an mel zoka reilu tuklave mi somruk zong an tling nge yang an tile a chuta chawngvunga chuan bungat ngatin in chhunga lut phot tur chuan atita a in hnuaya tanga lo en thap tu a Chhiante chu an hui zawa anni an ron chhuak kim hnu chuan thil omdan chu an shil ve ngal thuaya an silai tin ko reng chung chuan lalmual lam chu an pan chho le ta thuaya ni bung khatna atop ta e